Samuel pakhatna mungsarih ral pakhat ei thupui. Chung chun Samuel chun lung a lak a, Mizpah leh Sen Sen inkar chun a phun a. Hi chen hi Lalpa'n a mi a mi thangpui a ni tiin a hminga chun Ebenezer an bik a. Ebenezer tih mi chu i hre a, a hming in ei ve thei lo hai mi ve pek a, ei thaw ru lo hai mi thaw pek a, him chen a mi phur thung a ni ti chulei ni ni kawm thalai hai him chen u tha hmu lo awm hai hlim mi pek a, Pathian in him chen hming hai ti yo Sunday hai a hmang thei lo a lei ni. Bible chang ei tim ei thung chu ei reng ah chan Pathian in rawn chhawm ang che. Samuel pakhatna kum sarih sang 12 sang 12 a inbawka 12 na tel hi awm dan a lo ni. Cun Samuel cun Samuel thinlung a lak a, lung chu Mizpah le Sen inkar ah cun a phur a, Lalpa cun hi chen hi a mi thangpui a ni tiin a hming a cun Ebenezer an buk a. Chung cun Filistin mi hai cu an tlawng ta a, Israel ram cu an hun lawng ta lo a. Samuel dang cu ko cun Lalpa cun Israel hai cu Filistin mi hai pakhat in a veng a, Filistin mi hai in Ekron le Gath inkar ah Israel mi hai phu an lak pek paohpaoh cu Israel hai phu an pek dir nawk bang ah a thutiang hi mei karlak cu Lalpa nih ei tan siang a mal in sawm pek ko seh. Ania Cachar Hill Tract Synod chhunga PYF hai pawh pawhin Youth Sunday an hmang ding ania. He payroll chhung leh in an lo intuah hmasa. Chutah payroll ei hmang ding ah hian Pro Pastor leh hun kan ta Zirtawpni leh Inrinni hin kei an nei phawt a. Pathianni zingkar leh zanteng hi Tlangkhua Pastor in ni ita tiin program kan sim a. Chan chu Youth Sunday ni leiin Youth Sunday a ni ang bawkin thalai kawng i dil a nia. Nangin Youth Sunday thucha eh Lita kohhran haiin an lo ruk hmang chun. Tung tung program lungrila in dung san fe ngei ta.